eli ni nen Israel kan lo lom lu le veka cheu Judai rama Bethlehem khawpui Isua Krista lo pianna kan kaldona kan phur to hle ani tun huna chuan Bethlehem khawpui hi Palestinian Authority te kun hnuaya oma ma se heta tangin al hawak lo chu wangin minute somthum chung lekin Bethlehem khawpui chu kan thleng don ani tuna hian in ring to te ni chon ti tewi kalang u Bethlehem panin kan tlan me kania helai chevel hi ro puina lunglen thlak hle a Isua hun lai te po min hriat chhuati rum mai ani tin he tlang dung hi Judean Mountain Judean tlang an tiani soi tong khan tuna hian Bethlehem khuwa panin kan kal mek ka eng tiang takin nge Bethlehem khawpui hi Palestinian Authority te kut hnuaya om dai thai ti te kan soi ho don ani abula tangin han tan taila helai hi khotlang tlang dung tia soi ania tin he tlang dung hi mun thuma then ani zone A B le C an tiani zone C hi Israel hawina an control zone ania zone A chu Palestinian Authority ten an controla tin zone B hi mixed control zone an tia chu Palestinian hawle Israel ten an control ani ma se he Palestinian Authority control an ti hi enge omziani he Palestinian Authority hi sang khat zakwa samkwa palia din ania tin an ni hi autonomous zone ni in self administered chumi omzia chu an ma ni in sarkar an neya president an neya an ma ni vekin election an boipui theya health system an neya education system an nei boka tin tax system te region ania self administered ani ole tuna hian Bethlehem khawpui chu kan lo thlengta an ma ni chuan Bethlehem an tiani omzia chu Hebrai te khawpui ti na ni Bethlehem omzia chu house of bread chang khawpui ti na ni he Bethlehem khawpui a hian mi sing thum vel an senga tin he khawpui hi lian vak lo ma se history anga em ani he Bethlehem khawpui chan chin hi kumsang thum le zali chuang lai lo ni to ni tin Bible lama tanga chhut po in history alo nei na sa ema chung history te jing kan hriat thei pakhat chu Boaz mun hiani heta hian rutin na thoka tin he Bethlehem khawpui nge a hian Israel lal te jing lal ro pui ber lal Davida khata hian a piang bokani tin kan hriat thewangin Isua Krista po kha Bethlehem khawpui a hian ani a pian ni ole tuna chuan Bethlehem ko thler ro pui ber main square an ti chu kan thlengta a tin helai hmun nge hian Christmas po ro pui takin kum tin an hmang thin tin khosang ram sang atangin Isua Krista pian cham phaphak lom turin helai hmun hian lo pan thin ani nima sela ke ni chu helai hmuna voina kan local san chu he biak in wang hiani he biak in hi pian le mo na biak in anti top mai ni Church of Nativity tin he biak in chung nge hian Grotto pakhat oma ma se biak in chung kan lu ma in zona pakhat ka neya engwanga Nazareth langwala Isua Krista kha helai hmuna lo piang nge ni e chu ti lai vel kum sang ni liam ta khan rom hovin chiar puyan neya mishing omzat hriat an chaka mari kha Josepha nu puyan ya wangin Josepha kalna pianga zui ve chu lo ngai ta chon Josepha chu khoi angya kaldon tak achung te pian le murna origin Bethlehem chu apan lo ngai ta ni tin Josepha khalal Davida thla atu chuan ani tlata wangin Davida le achung te lo chen na he Bethlehem khopuya lo ho ve chu ngai ta ni ti chuan Bethlehem an lo thlen chuan chen na turan nei ta silova ta chuan bong in tlom te a chuan an thleng ta ani chu bong in tlom takmaya chuan Isua Krista chu lo pian ngai ta a ti chuan lo piang tang nge ya ran chopek na thlenga chuan an zal ta ni kha chu ti hun lai chuan an ran vul zong te chu puk chung an da ta thina chu puk chu bong in tlom tak chu lo ni ta ni tuna hian biak in chunga kan vakalanga chu Isua Krista pian na puk kef chu kan va en don ani hei tuna kan muang hian biak in kong khar chung han enila historical face manlai zia rang kan mu thei ome hei ti hian chiang takin han enila manlai kong khar chin chiana ma kan mu thei ani khi akwal rai khi tin helai mun hi an kong khar an main entrance ani ma se kumte lo liam zela an kong khar hi anti tela tuna chuan hei tereu te ani to ni chu wang tak chuan he kong khar hi the door of humility antia chu nge omzia ti chuan in ngai tlom na kong khar tina ni chu wangin he biak in a lut tura piang te chu za tak chunga kun chunga an lu angai thin ani lal ber po lo kaldon se kun chunga lu angai tho in ngai tlom na kong khar ani ber chu
he biak in hi Christian te na pathian an biak na masaber le rei ber khovela chun chu lo ni ta ni he biak in a hian Christian ten pathian an bia an tong trai chan na hi kum zabi ni dai khana ni hei tuna kan muang hian biak in lai tak apui na ber kan mu theya amoi na ro pui hle in ka ria he biak in hi Christian te sakani lova an saktan na masaber chu kumza somthum liam ta khan Roman Emperor Hadrian chuan pagan mun Christian te le Jews te lo in khom thin na chu lua lanin tekhin nan Jerusalem temple omna chuan an mani pathian Jupiter omna tur temple sa tin he Bethlehem huna po hian Christian te na pathian an lo biak na thin an biak ina chuan Adonis temple tur saknan turin thua pe bokani chu kumza le somthum panga vel khan ani ta chuan kumza ni chuang tak meu helai kan omna hun ngei mai hi Adonis temple chuan alo lua lan ta ni Adonis chu enge kan ti chuan mi pamel thatak sex lama phei chuan attractive lutuk ngai no be lutuk le tlangwal mel thatak ang ti na ni Adonis hi Greek the god of beauty and desire mel that na pathian chak na pathian du na pathian ngen na pathian hur na pathian ti na ni chu Adonis temple tan chuan chu Christian te lo tong try thin na pathian an lo biak thin na helai mun ngai mai chu ti chuan Roman Empire chu paganism atangin Christian alo in leta ta chuan le biak in masaber chu helai muna hian an lo din ta ni kumzabi zathum samni paruka Emperor Constantine le anu Helena chuan chutia Christian an lo in leta ka chuan helai mun nge ya hian biak in chu lo sa kum sang khat za sariau pa biak in chu ta hian hei kan mutani a original chuat nge te chu ta hian he lo ma he biak in hian hun khir tak alo tok na sa to hle a kumzanga somni pakua Samaritan helna ra phlak tak vor top biak in ti chiat rup na lo thlenga ti chuan kumzabi parukna Emperor Justinian a chuan he biak in hieron siam thale a he voina biak in kan mu mek hi tun thlengin ala ding renga an la mang reng boka he voina biak in ding mek hi kum sang khat zali chunga ding renga an la mang reng bokani hei hian ram thiang lim Israel ramabiak in hlui ber ni na lo chel ta nge ni ma se khami hun chung zong khan engwanga biak in dang om lo nge ni ti chuan kumzaruk le sompali khan Persia in Israel chu ala a ti chuan Israel ram thiang lim biak in zong chu an ti cheta vek mai ni amaro chu Bethlehem khopuya he biak in ro hi chu an zuwa a chan chu Persia ho Bethlehem an lo thlenin he biak in chunga hian thil danglam takan muwa chu enge he biak in chunga an milem zia te chu an han en chuan chung lem zia te zinga chuan khochak mi fing pathum an muwa chung khochak mi fing pathum te kor hak chu Persian nam ho in thom dan ne lo in an tak em awangin chu biak in chu an zuwa an ti cheta lovani chu wang tak chuan he biak in hi kum sang khat le zali ram thiang hlema biak in hlui ber din hmuna lo lua ta ni chu min huwa chuan thil tam tak an da bel le a khilaya chunga kan hmu te khi rang ka chaka chei ni in tin king ho khi ram buai lai crusader hun lai ami ni hei tuna kan hnunga kan huang hian he biak in hi tuna hian chei that me kania henga chung vel le in satu te lon kai na tura an da vel te khi kan hmu thenga he biak in hi kum sang ni som pathuma tang khan tun thleng hian an la siam thachar charani ole tuna chuan he biak in hi siam thatani ma hun lai vel kha kan lo thlir lenga he biak in siam thatani ma le siam thatani nu hi han te khin taila ain thlau hle he biak in hi siam thatna na pui tu tam takan oma chung te zinga chuan Brazil pon tel ve ni he biak in enkol na thok tu thei ko ran sang panga ten nia aum zia chu an mani ven tur theu an nei ti na ni heng te zinga a main ber atam ber enkol tu te chu Greek Orthodox an nia tin Apostolic Armenians Roman Catholics tin police te pon tlema zong chuan changve tin adot le a chuan Syrian Orthodox ko ran ten ni amak dang dai hle ani ole tuna tak hian hei puk chung chu kan thleng don ta tuna tak hian ceremony an mang meka tin an ni ho hi Armenian ko ran an ni an thu cham manga tang chuan Armenian ko ran an ni ti kan hrethiam mai ni tuna hian hun seran mang meka ni ya
an zo huna kai ni pok an lut thlave thei dawn ani ole tuna chuan khowela Christian te ta na hun poimo ber mun chu kan lo thlengta a helai hmuna hian thil special em mai pani oma pakhatna chuan ta hian silver RC sompali kan hmua kan hriat theuh angin Isua Krista chu ta hian alo piang ania ngai to na te po kal thui du hle ani helai hmuna hian mi sangtam takni tin he silver RC sompali omna hi ron de chakin ron khoi chakin an local thin ania chu wangin helai hmun an thleng thei ni te po hi awan nei thlak hle in ka hria he hmuna hian reilo te chung tak kan lo oma he kan om chung hian mitam tak an lutin an chuak to ni then khat chu tong trai tur rengot ten an lokala then khatero chu excursion ten an lokala tin then khatero chu Isua Krista pianna ron mu chak ve hrim te po an kat nuk mai thin helai hmun hi ruak lova ma se eng po chu ni se Isua Krista ring tu le an hnung zui tu Christian te chu ni tin helai hmuna hian an lokalin an tong trai thin ani tun angei po hian helai hmuna hian local chakin kita khian an intlar me kania an ori te po kan hre the ni apahni na ta na ka entir du cheu chu hei hiani chanchin thalu ka ziak bung ni chang saria chon ti hian a soya Isua Krista lo pian khan anu mari chona pomaran cho pek na thlenga azala amutira ti kan mo tuna kan en tur kan pan thlak me khi original cave taka chonia ma se tuna chon he an cheina satwa kumalokal zela an thlak danglam ve zelani amaro chu he puan hi kan han keu chuan hei kan mu thenga Isua Krista pian lai mi dai toni hei kan muang hian adum veka achan chu ta hian mombati an chit reng wangani ma se poimo ta ber chu helai mun ngei mai hi nau sen Isua Krista an zal na ngei chuani he puk chunga hian Isua Krista pian na le nau sen Isua Krista ran chopek na thlenga an zal na mun ngei mai chu alo ni ta ni alung len thlak le mai ole tuna chuan nau sen Isua Krista an zal na chu kan kal sananga mundanga kan kal le dawn ani ta hian kongkhar lo oma he kongkhar pi alama hian enge om kan en dawn ani amaro chu he kongkhar atang hian le lama access theilova mundanga tang dai kalangai ni mel chu wangina kalna tur dik tak kan va pananga hemi pi alama hian enge om ti kan en dawn ani hei kan soi tong khan an tong trai mola tian ni tin dar kartin mai hian tong trai tur an local zi ani tuna hian January thlakan chuang kai meka ma se helai hmuna chuan Christmas an mangde u reng ti la kan ti swal tampui lowang achan chu hela hi no sen Isua Krista lo pian na khani tlata wangani an hoi chho mai la hei Christmas decoration le light chi sang an vuani kumkhua in ti hian an da Isua Krista pian na le ran chopek na thleng an zal na hmun kan en nuwa kongka te reuh te lo om khain la hrenga achan chu kongka pialama khan thila la om zel ani kan ti to kha achan chu kongka om ma se biak in chunga tang khana lu thei silova hmun danga tanga access anga ani kan ti to khamo chu wangin he biak in chunga tang hian kan kaltlang don ani he biak in hi Saint Catherine Alexandra biak in ani aom zia chu Roman Catholic biak in ti na ni tuna hian he biak in chunga tang hian Isua Krista lo pian na le che vel chu kan access thei don ani kan mu thei don ani chu wangin he puk len zia hi makiti ve nge in karing ni china biak in kan mu kha Israel ram thiang lim ram puma biak in hlui berania amaro chu tuna kan lu mek na biak in ero hi chu tlemin amoden jok hreta he tuna aerial photo kan mu mek hi biak in dinglam zo hi Nativity Church ni china kan lu na Isua Krista pian na nena in zom khania tin veilam mi in chung senero hi chu Saint Catherine Alexandra Church Roman Catholic biak in khani tin Isua Krista lo pian na le che vel ten en ti khana in zom kwal vekani tuna kan en mek hi le noi map Grotto Nativity pu khania azau tha hle ani muneng za nge oma pindaneng za nge om azau tha hem hle ani Isua Krista lo pian na room khania tina dot le a chuan Saint Joseph space ani le a tina dot le a chuan Saint Jerome ani le a tuna hian chu kan va pan don ani om zia chu he pu hi azawina lian tha hle ani
hei kan hmuang hian kawngkhar pakhat alo awm le a he kawngkhar piah lamah hian he nativity grotto puk a inchhun zawm phei zel ani Isua Krista lo pianna le an zalna tang khan kawngkhar hi kan hmu a tunah hian a lehlamah chiah khan kan awm mek a hei hianin a soifia chu he grotto puk hi a lian tham hle ani tih a hriata chu wang tak reng chuan ko hran pahnih an en kolani chu ngun takin an ngai thlai la Armenian ho hun ser mang po kan la hre thei reng ani an chopek na thleng an zalna hmun te kan va hmu ani a helam ve thung chu alung chiat thlakin alung len thlak hle ani a chan chu Isua Krista lo pian khan mathai bung ni chang som paruk le chang som pariata kan hmu a lal heroda khan no sen kum ni hnuai lam zong zong ati chimit vekha kan la hrianga helai mun hi no sen te thlan ani a khati hun lai an tha ho then khat phum nan an hmang ani alung chiat thlak hle mai he grotto puk hi a chhun zom zel a zau hle ani kan ti to kha tin helai mun hi mi thiang lim Saint Jerome chen na mun ani he kan hmuang hian akuta Bible kenga ti hana pombet tlatania Saint Jerome ana ti ber chu he puk chunga hian Bible chu Latin tongina le chuak veka chu the Vulgate ti an vuani achunga hian kan lom hle a ama wangin Bible po khovela lo dar zau pha mi nan lo hriat zau pha ni tin a big takin ani hian romlal ram chunga Bible thu hi a the dar na sa hle ani Saint Jerome chu helai hmuna hian an phuma ma se chu ta tang chuan rei tak hnuwa aruang chu lak chhuah le ania ti chuan hmun dangan phum ta ni ti kan hria ma se tuna chuan helai hmuna eng ma om to lova ama hriat reng bak chu tuna chuan biak in kan chhuah san to nia tin kan hun poina dai to si lova ma se kan in then main he hun kan la nei toy te hi han am lokila Bethlehem khawpui thlir nan rem changa ai han la lokang o kan video min thlir sak tu ta in zawai chunga kan loma he video in lo thlir dan le in lo don son dan te komena in lo ziak ve don nia kan in ton le ma zong in zawai in mang thau le